Thlirtute chibai kan buk a che u. Tunchung kan programme ah hian Pi Lalzar Zoliani Synod Mission Board hnuaia Missionary ni lai mek nen hun kan rawn hmang dawn a ni. Ka pi chibai le. Aw chibai le. A hmasain i pian leh murna inchhungkaw chanchin Julie tih ang kha min han hrilh hmasa la tira. Umm. Sihphir khua piang ka ni a, Sangkhazakua 68 July ni 21 khan ka piang a. Ka pa chu upa Laibata a ni a, a ti, ka nu chu Lalthlamuani a ni tih chin kha ni mai se tiraw? Aw, tunah pasal fanau te i nei em? Aw, pasal ka nei a, ka pasal chu e Lalbiaknunga a ni a, ani pawh missionary a ni a, kum tharah hian pension in a chhuak ve tawh dawn a, tin fa pathum ka nei a, fanu pahnih leh fapa an la nula tlangval e. A lawmawm hle mai. Tichuan han inzawt chho nghal ta mai ila, tunah hianin khawi hmunah nge i awm mek, rawng i bawl mek? Baruachila a ni a, Zaite Pastor bialah khuan Assam State chhungah. Engtia rei nge i awm tawh? Tah khuan kum sanghnih sawmparuk atang khan kan awm a, kum kua kan awmna tur a nih tawh chu. Chumi hma chuan khawi hmun hmunah te nge in awm a sawi thei em? Umm, sawi thei e. Ka thawh tirh hian tuna kan awmna lampang Cachar District a nih lai khanin ih Kaisaneri ah khuan rei lo te ka awm a. A tirah chuan Kaisaneri a awm tura kal ni lovin umm Rifle Mara a awm tura kal ka ni a, amaherawh chu An rem tih tak lo avang khan ih Hachhek Pastor Bial Ramthar Committee khan Hachhek Ramthara ka post tur min lo ngaihtuah sak a committee khan chutah chuanin kum sangkhat zakua 86 leh riat riat ka awm a, tin chumi zawhah chuan 84 atanga 90 hi Kawsawp Chhawra ah Ka awm a, khu lam ah tho a ni a. Sangkhat zakua sawmkua pakhat leh kua hnih hi Home Mission South Parvatu ah ka awm a. 93 atanga 98 thi kawr thin deng ah Bungtlang South Pastor Bial Home Mission South tho ah ka awm leh a. Chumi zawh ah chuan khawmawi ah kum khat ka awm zawk a. Kum 2000 atangin kum 2009 thleng Bungtlang South ah kan awm leh a, chumi zawhah Damdep Chu ah 2010 leh 2011 kan awm a, 2012 atanga 15 Tuichawng Tlabung Chawnpui Pastor Bial ah sawn kan awm leh a, chuan 2016 atanga vawiin thlengin Baruatrela ah kan la awm a nih chu. In awm kual ve nasa hle mai a. Tichuanin enge missionary in in han ni a, a hahthlak chang te pawh a tam kan ring a, i naupan lai atanga tum sai ni em? Ti daih ang. Aw ni ve e, ka pa hian i kan unau hi pariat kan ni a, kan unau zingah kei hi missionary ni turin leh ka nau pakhat hi pastor ni turin mi hi a zirtir mawlh mawlh a ti mai ang ni turin min duh a, chumi atang chuan i ka rilru hi missionary nih tumna rilru hi ka nei ve tlat a ni. Umm, tichuanin enge zirna lampang te kha han sawi kai leh daih ila tiraw han kir leh lawk ila i khawi hmunah te nge lehkha i zir a, eng thleng nge lehkha i zir tih te kha han sawi a rem chuan. Aw, zirna lam hi ka thleng sang lo va, tleirawl tia missionary lut ka ni a, eh Sihphira tlingtla ka ni a, Sihphir High Sikul ah ka zir a, under matric ka ni, matric pawh ka pass chhuak lo kei chuan. Umm, tichuanin i enge nula tlai atanga missionary i nih hmel a, a nia nga tiraw? Tichuanin i engtin nge a harsa i ti a, mi chhungten chu nang nang chu i van nei a, naupan lai atangin chhungte pawna an hlan hei an tuipui an duhsak em em che kha i lo ning a, a tirah missionary a i naupan lai atanga missionary nih tum ngar ngar pawh lo ni ta la enge han upat hnu han ti la nula in nih hnuah khan missionary a inkal dawn khan kohna han dawn thar leh ang chi te pawh kha i neih kan ring a, khami lai boruak vel kha min hrilh thei em? Aw hrilh thei e. Kum sang ka zukua 85 Christmas leh kum thar kha khawmi Cachar kan tih tunhma Cachar district a la nih lai khan khawmi kahrawt Punji Cachar kahrawt tunah an ti tawh a, khawmi khawliamah khuan Pakla Punji a awm a kan khua a mi missionary a kal tlangval Lalthangfala chumi thawhna hmun chu Kohhran hoten Christmas leh kum thar kan zuk hmanpui a. Chutah chuan ka zu kal ve a. Tichuan kan upa, upa lalna a, a boral tawh a. E, Upa Lalrintluanga pa hi a ni a, Model Veng Kohhran Upa a niin ka hria a, Upa Lalrintluanga hi ka sawi sual loh chuan chumi pa nen chuan kan fang dun a, Zaite Pastor bial tuna kan awm takna hmun khu a nia ke vek a la ni a, chutih lai chuan kan fang kual a, chuta ka kal chu ka rilruah missionary nih lo tum ve sa nen khan ka rilruah a lian leh zual ta a. Thil dang ka rilru a awm hlei thei tawh lo va, chutah chuan in kan han thleng a, Kohhran in missionary chawm an lo tum bawk nen khan chutah chuan hna kan dil ve a, min lo la ve leh ta mai bawk si nen khan tichuanin missionary chu ka ni ve tan chu a ni ta deuh der mai nih chu. Missionary nih hma khanin eng ei tih thin? Engmah tihna hun ka nei lo ti mai ang. Zirlai te kan nia sikul kan kal a, ka la naupang a, tleirawl te ka la ni a, ka chhuah hian kum 70 pumhlum awrh ka ni a. Chuvang chuan ka tih ber chu inchhungkhur a, nu leh pa te tanpui leh kohhran programme a inkhawm te, sikul kal te heng bak hi tih vak hman ka nei lo kei chuan. I chhuak hma hle mai a, i enge missionary in ti chuan in zuk kal ta a chu i la naupang hle mai a, a hreawm tih chang i ngah kan ring a, chah chang te i nei thin em nge enge khang hun lai i tuna in tunah te chuan in Pathian zarah in lo thawk rei ve tawh a, i khami i thawh tan tirh lai vela hreawm i tih dan ang chi hei hreawm han tih khanin mina rawn ti duh dah lampang ang chi ni lo kher lo ah pawh naupang te a missionary a Pathian tana Rawngbawl tura han kal kha hreawm, rilruah pawh hreawm tih chang i ngah kan ring a, khami boruak vel kha min han hrilh la tiraw? Ni e, kan sawi rik zuai ang khan kan thlen thlak tirah hian ka pa te leh Kohhran Ramthar Committee thenkhatin min hruai, min kalpui a ni. Kan awmna tur atana, ka awmna tur atana kan va biak Rifle Marah khan kan va kal a, chutah chuanin awm a rem ang, awm a rem ang tiin, In sakna tur quarter sakna tur hmun te kan han kawk a, tichuan hlim takin kan phei a kai sanary ah chuan thlen inah kan hman avangin chuan a tuk tuk leh maiah khan bazar kal tur khanin ah khawtlangin an remti leh lo ve tih kha min rawn hrilh leh ta a, chutah chuan eh min hruaitute eh ka pa te leh kohhran ramthar committee thenkhat te pawh khan Tih ngaihna vang an ti hle a, chutah chuan Kaisaneri ah chuan thla hnih deuh thaw hun ka hmang chho ta a, Evangelist te inah in ka nghak a, anni chawlh laiin an kal a, tichuan ka awm zui ta a, hrehawm em em chu ka ti lova, amaherawh chu ih ka kal hma te pawh hian ka pa hianin ih riahna tur hmun te pawh i nei loh chang a awm ang a, mi varanda ah te leh ran inah te pawh in riah a tul chang te pawh a awm ang a. Chung hunah te pawh chuan i ti thei dawn em tih te hian i min fuih thin a, min zawt thin a ni. Chung ang thleng a lo ngaihtuah thleng thla thleng pha ve te kan nih avangin hrehawm ka ti hran pa lo va, amaherawh chu hrehawm ka tih hmasak ber erawh chu khulai Kaisanere ka cham chhung chuanin i hmun danga hnathawk Kristian a ni a, khulaia mi Kaisanari mi pawh ni lo. Zohnahthlak chu a ni tho a, chu chuan tawngtaina a rawn nei a, chuta rawn tawngtaina chuan kan la tleirawl ve bawk a, tianrinna kawngah pawh kan la naupang ve bawk a, sum duh vanga khawtianga feh chhuak angah khan a tawngtaina khan min sawi ta a, hrehawm hi ka ti ve khawp mai a, chu chu ka rilru hrehawmna ve hmasa ber a niin ka hria a, amaherawhchu ka insang phek a. I Pathian hmingin ka pen chhuak tawh a, ka kir tawh lovang tihna rilru kha kan pu a haw leh duhna rilru chu ka tum ka nei ve at at a ni. Mahse Pathian khawngaihna zarah vawi ni thlengin hei Pathianin min hruai a, kan la thawk ve hram hram chu nih hi. Missionary te chu kan ngaihtuah a ni chin a i sawi ang khanin enge sum duh vanga han thawh chhuah chi zia zang pawh hi niin kan hre lo deuh a tiraw a hnai hi a ropui a tin a rapthlak te pawh han dil a. Rawngbawlna hau tak tak a ni a, sum hei mi Mizo te chu tawngkam te kan fimkhur lo a, han fimkhur te pawh hi a tha hle in kan hria, kan sawi lang zawk ang a. Tichuanin kan let leh duh chu piantharna a hran pahin sawi tur i nei em tih kha kan zawt chak che a, naupan lai atanga i pa te upa an in han ni a, Kristian chhungkua a seilian in han ni a, marawh chu enge piantharna kan han tih kha a hran pa taka testimony han sawi tur i neih te pawh kan ring a, kha kha min han sawi sak let a. A hranpa piantharna han sawi teuh tur chu ka nei lem lo va, amaherawhchu ni e i sawi ang khan naupan lai tanga piangthar ka inti ve a, i Kristian chhungkua a seilian te kan lo ni a, chhung inkhawm te kan regular takin kan nei heng te hi ka nun min kaihruaitu atan a tha em em a, tin Sunday school te kan kai a, thu tha tak tak te kan zir a. Chungte chuan i taksa leh thlarau lamah min chawi lian a ti mai ila a dik awm e. Tichuan ka lo tleirawl a, senior department kum khatna a niin ka hria a, camping revival team chu an la ni chiah lo kha tih lai kha chuanin i senior department camping kan nei a, chutah erawh chuan pianthar awmzia ti mai ang te kan han hriat chian leh zual takah chuan kan chiang leh zual a nih ber chu naupan laia tanga piangthar ka inti ve. A ropui hle mai. I nichinah khan kan zawt che a, i zuk i awm tan tir a, missionary a i kal tan tir a, hu enge harsa i tih chang i nem kha kan tia. Tun hnuah te pawh i enge rawng i bawl chhung zawngin tunah pawh i la bawl mek a, i la bawl zel dawn bawk a. I khang hunah khan harsa han tih deuh i i tawn ang chi kha a awm chuan min han sawi sak let rawh. Nia, harsa ka tih chu ei ka kal dawn hian ka pa hianin a lehkha te la zir rih la i nakinah ila kal ang chu min ti a, ila inchhir ange min ti a. Marawh chu tum tho a nih vang khanin a Pathianin hun a ti a ni ang tiin tleirawl tein i rilru a tak te pawh kan pu te pawh ti ila a dik thei awm e. Kan han chhuak a, tun hnuah chuan lehkha te pawh kan la kan lo zir sang deuh lo kha tihna rilru erawh chu ka nei thin a. Mahse a hmun leh a hmun ang zelin Pathianin min awmpui a, harsatna em em ka tawk em em lo niin ka inhria a, rawngbawlpui te zarah te pawh a ni ang a, ka lawm hle a ni. Rilru han nat fat fat chang te pawhin i nei lo maw? I nei ve chu Nia, hmeichhia te kan ni a, a chang chuan i nula te kan nihna zawnah i hmachhawn loh tur thil, kan beisei loh thil erawh chu hmachhawn te chu kan nei ve zauh zauh thin. Ani chu inrawngbawlna ropui kan ti hle mai a. Tichuanin kan zawh leh duh te chu Pathianin a thil ropui enge thil ropui han ti hluai ila, Ropui tih hei i chhinchhiah reng ang chi thil mak ang te pawh han ti ila, ka tiang inawmna te chu han han sawi leh sawi hnu ring lo hmun te hei ring lo mite awmna hmun te a lo ni deuh thin a, khatiangah khanin Pathianin a chumi chu min tihsak a, ka la theih hei ka dam chhung zawng pawn ka theihnghilh thei lo ang a ropui ka ti lutuk han tih ang chi kha i nei em? Nei e, e nei e ti ila sawi tur chu a tam mai ang a, marawh chu thil tam tak chu kan theihnghilh tawh a, marawh chu ropui tak Tak han tawng em em chu ka nei lo a, keimah tawkah erawh chuan Vaini thleng a sawi nuam ka ti. Harsatna a tira chuan harsatna ni ang a lang a ni a, marawh chu tawpah erawh chuan Pathian ropuina lo lanna hi a ni zel a, harsatna in a tawp ngai lo va. He thil pakhat i Sangkha Zakua Sawmriat leh Pakua kum kha ni ta in ka hria a, Kawsawp chhawra kan awm laiin i ka thiannu, Laldawngliani ni a, ani chu pension in a chhuak tawh nghe nghe a, Kolasib ah khuan an inbeng bel a. Chumi nen chuanin kan ring thar te chhungkua an pa ber kha TB avangin a dam lo a, a cher khawp mai a, thi lek lekin a awm a, a hnuah phei chuan a thi ta nghe nghe a, rei vak lovah chuan a na zual kha damdawi lam turin chhunah Chhun lai takah kan chhuak ta niin ka hria a, ke kalna vek a ni a, engemaw chen kha kan kal a, Lala tuna Lala chu Meitei khua a ni a, tuna Dawtlang Mualveng a awm ta, Pi Sangkhumi te, Pu Biakzuala te thawh lai sawnin ani hi an nu hi nurse a ni a, kan rawn reng thin a, kan dam loh te pawhin kan zuk pana min lo enkawl thin a. Tichuan ama hnenah chuan rawn turin kan kal a, chuan zan riak chi kan ni lo va, Lala atanga kan lo chhuak leh kan lo kir leh pawh chu tlai lam a ni tawh a. Tichuan Rupa Chera kan tih a thingpui huan kan pal tlang thin a, tlawng lui kan kan a, chumi zawh Rupa Chera chu kan thleng thin a, chu Rupa Chera kan pel dawn ruai tih chuan khua a thim tan tawh a. Chumi ramngaw kan luh hma deuh atang hian ka rilru hi nuam lo deuh hlek a, min zuitu awm a nia hriatna hi ka nei a ni. Hnung lam hi kan han hawi a, vai thingpui huan a thawk an tlangval an nih ka ring a, pathum hian min lo zui ru reng hi lo ni a, kan kawi apiang hian kan melh kan han hawi kir thin a, kan hmu zel a hla deuh hlek atang hian. Tichuanin nawh alh chiah hi kan nei a ni, hmanrua kan neih chu i khua thim pawhin hmawlh te kan la anga, meichher te kan chhi anga, tichuanin kan kal thei mai ang kan ti a, ngaw kan thlen chuan a thim tan tawh a, vai Musalman khu lama i lo kal thin bur tawng thiam deuh mai hi, fel deuh mai hi nel sa hi kan nei a ni. Chu pa chuan, E, nangni pahnihin i in kal dawn a ni maw? Nangni pahnih chauhin i min ti a, aw ni e kan ti a, E, khai a tha lo, hei ka torch light hi la rawh. Keng rawh u, engmah in nei si lo min ti a, torch light kha min hman tir a, tichuan ani chu i ramngaw a rawn chhuahsan chiah avang khanin a kal ta a, tichuan min hawh tir a, ka thiannu hian hmawlh a keng a, keiin torch light chu ka keng a, chuan nawh-alh chu kan neih chu ni leh mai a, tichuan kan kal zel a, min rawn zui zel a ni, hnai tiah chuan min rawn zui lo va, mahse Pathian hnenah rilruin kan tawngtai reng a, kan kal zel a. Chu ramngaw chu hei kha siho i pa hnah hmun hi a ni a, i thing zawng zawng hi zuah tluk a ni a, kan kal zel a, i a hnuah chuan mi rawn um pha ta a ni, anni chuan khawiah nge in kal dawn kan ti a, sawtah sawn thingzai kan pu dawn an ti a ni, zan thim tawhah khatiangah khan chuan thingzai an pu dawn lo tih kha. Keimahni ngaihtuahna chuan a awm ve reng a, tichuanin min kal pel ta a, kan ding a, min kal pel chhung zawng khan kan en a, an kalna tur kha kan en zel a tikhan kan kal ve zel a, min hlat deuh ta tih khan kan kal ve zel a, a hnuah chuan mual pakhat hi a lo awm a, an peng ta a, tichuan an lan chhung zawng kan en zel a. Tichuan kan an liam ta tih chuan kan tlan hlir in kan thleng kan kal a, chumi tawtah chuan lei let eng emaw chen kan la kal a, in kan thleng chauh a ni a. Chuan a hnuah chuanin ih thingpui huan khawlah sawnin unau Peter leh Putar Pungura leh Piliani te an ni a, a nutapa Pungura hi chawkidarin a thawk a, an inah hian kan chawl thin a. Chumi te chuan an unaupa fapa i kawng hrang hranga min tanpui thintu kan kan mamawh a, kan koh kal mai theih thintu tlangval fel deuh hi a awm a, i chumi hnenah chuan ti hian an lo sawi a ni. Master min ti mai a, i master nute pahnih kha i kan zui a, khawih kan tum a, amaherawhchu kan khawih thei reng reng lo. I kan che thei lo reng reng an lo ti nih chu. Min khawih tum awm pawn an lang chuang lo va, marawh chu keimahni rilruah chuanin rilru nawm lohna te chu kan nei a. Marawh chu i Pathian harsatna a ni tih pawh kha keimahniah chuan chutiang takin i harsatna ang chuan hna a rawn thawk lo va. Amaherawh chu hnu leh kan ngaihtuah chuan e kan lo vanduai deuh hle mai tih na rilru chu kan nei a. Mahse, Chuti rualin Pathian chhanhimna leh venhimna awmpuina kan han chang kha kan lawm em em mai a. I a hnuah phei chuanin thenkhat phei chuanin kan thlavang lo hauhtu deuh phei chuanin pawisa te pawh an lo chawi tir hial a ni awm e tih kha a hnua kan hriat leh dan a ni a. Chutiang chuan harsatna te Lawmna te hi a kal kawp lo thei lo rawngbawlna ki ah hi chuanin chu chu ni ta se pakhat ah chuan in pakhat leh ah chuanin ih tunah khuan kan sikul khu high sikul upgrade a ni a ih matric result hi vawi hnih kan nei ve tawh a nikum matric result ah khanin ih sawm leh pathumah khan pakhat a fail a 12 an pass a, tun kum kal ta khan 12 ah khan 12 an pass a, matric result tha tek tek kan neih tirah te kan han nei ve a, Pathian hnathawh ropui tak a ni kan ti lo thei lo a, chung te chu a ni a sawi dawn chuan sawi tur tam tak a awm ve thei awm e. Nih chu. A ropui hle mai Pathian rin tlat hi chuan tawrh harsatna ah pawh hianin min lo chhan him tlat thin a, min lo hual him tlat thin a, a ropui hle mai ringtu te ringtu nih hi a hlawk thlak a ni. Tichuanin kan zawh leh duh che chu i fate ah in fate ah nangmahni hnung han zui tum ang chi te an awm em tih daih kha kan hre chak a. Ni e tiraw. Kan hnung zuitute hi awm se ka ti ka tawngtaina pawh a ni a. Tunah rih hi chuan tumna hi an la nei lo niin ka hria. Nge ramthar hmunah an awm tam ve lutuk a ngai a neihna te pawh an neiin ka ring a, chutiang chu an nih vang a nih ka ring deuh. Tunah rih hi chuan missionary nih tum rilru hi hmel pu hi ka la hmu chiah lo deuh a ni. Anih chu. Tichuanin in rawngbawlna dan, in rawngbâwl dan tlangpui kha hriat a chak awm a, nichinah te pawh sikul chungchang te in sawi a, engtin nge zing atanga tlai thlenga in hun hman dan rawng in han bawl dan ang chi te tin i Pathian nia engtin nge hun in han hmanpui dan thin ang chi te kha min han sawi sak la tiraw? Tunhma i nichina ka sawi zinga tel atana ka duh pakhat kan sawi nawn leh anga pakhat medical short course hi min training tir hlawm thin a hmeichhia training duh te hi keipawh i Synod Hospital ah khianin mi thla thum training a nih lai khan nau chhar te damlo injection leh drip khai te dressing te thui te kha ang hliam thui te ang chi hrang hrang kha rei lo te chhung khan thil tam tak min zirtir a, an inpe em em a kan nurse thian te khanin min duhsak a, kan zir ve teuh mai nuam hi ka ti khawp mai a, ih chu chu ka chhawr zui em em mai a ka thawhnaah hian tun hnuah chuan nurse te an indaih tawh a, nurse te nen te pawh kan thawk ho tawh a, tun hma chuan nurse awm lohnaah hian kan thawk nual a, chung hunah chuan ka hmang tangkai em em mai a, nau chhar nau te pawh hi ka chhar ve nual a chung hunah chuan. Ka rilru a awm thin a chu ka lawm thin a, i nu ten keini ang a zir pawh zir sang lo, nau chhar te pawh thla thum chauh zir kan ni a, kan kut hmangin Pathianin nausen tam tak a rawn pian chhuah tir a, naute him dam taka an lo piang chhuak ka hmuh te, nu te an han dam tha zui te, an hlim em em ka hmuh te hian a lawmawm ka ti a, ka hlim a, engti Pathian hnathawh a ka ti lo thei lova hei ka sawi. E sawi lo atan ka ui deuh a kan sawi lang leh ni se chu chu kan rawngbâwl dan tlangpuiah pawh khan a tel tho ni ta se tun hnu erawh chuan nurse te kan thawhpui tawh a kan awl tawh a e a chang chuan kan puih ve zeuh zeuh an ngaih chang chuan kan puih chang te pawh la awm thin tho a ni. Chuan tun tunlaia kan rawngbâwlna ah chuan kan sikul khu kan tul ve em em mai a darkua ah kan tan a, chuan dar thum ah kan bang leh a, chutah chuan devotion hi kar khatah vawi thum kan nei thin a, chumi hmang chuan kan naute hi kan sikul an kal lai hian ring lo tunah khuan 98 an ning ka hria a kan nei a, kan naute hi kan sikul an kal chhung hian Lalisua ring se kan duh a, an rin theihna tur. Atana beiseiin hla te, Pathian fakna hla te a tam thei ang ber an thiam te kan duh a, Pathian thuchang te kan bai hat pui a, chuan sermon hun ten kan hmang bawk thin a, chung kaltlang chuan leh kan sikul an kal loh hnuah pawh a ringtu tha tak an lo la nih theihna tur beiseiin hetiang chuanin chanchin tha hrilhna lamah chuan rawng kan bawl a, tin subject khatah hian moral education kan nei a. Bible thu te leh chin dan mawi te leh Lal Isua Krista zirtirna thu hrang hrang thuthlung hlui atangin Holy Bible chhungte aniang chu pawimawh zual mi entawn tlak te chanchin te kan zirtir thin a ni a. Tin, kum tin Gospel Week kan hmang thin a, kar hmasa lawk pawh khan kan hmang a, chutah chuan hnam hrang hrang nei te kan nih avangin a tawng thiam te chu hnam dang a tawng thiam an tawng thiamna hmunah khatiang khan kan indah a, hmun li ah kar hmasa pawh khanin thusawiina hun neiin ni thum chhung Gospel Week kan hmang a, khung te khu a tha ve viauin kan hria a, kan rawngbawlna atan Pathianin a la sawm ang a, nakinah chuan tuna la ring lo te pawhin ringtu an la nih phah ve kan beisei a ni. Pathian thu an tawnsawn tam na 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 chuan tin sikul chu chuti chu a lo ni a. Home visit hi thawktu te hianin thla tin kan kan area khu zau a kan sikul a lo kal te khu khawriat khawkua lai khu atang khuan naupang khu an lo kal khawm a ni a. Kawng khu a hla deuh hlek ke kal ngai. I an ni rawn riak lut a rawn kal chin ang te khaw chu kan tlawh hlei thei lo a tih loh ah chuanin I thla tin hian naupangte visit na hun kan nei thin a, kan insem darh a, i kan tlawh chhuak thin a. Tin chu bakah chuanin i thawktute khu group ah kan insiam a, ringlo mite inah te, ringtu inah te i home visit kan nei thin a. Tin mimal hian a tam thei ang ber len tha kan tih a kan leng thin bawk a. Tin sikul chawlh hian outreach kan nei a, kan nei thin a tun season zawh pawh khanin kan bial chhung area ni si mahse ringlo khua ah Gutguti kan ti a, Bru khua ah te kan va kal a zan hnih riakin rawngbawlna te kan va nei a ni. Chutiang chuanin hun kan hmang thin a. Tun sikul chawlhah pawh hianin kar leh ah khian kan bial chhung Rawnpur khawtharah rawngbawlna kan nei dawn a, crusade tin kan kal ang a, zing leh tlaiah te home visit kan nei ang a, zanah biakinah kohhran mite tan kan Pastor Reverend Lalramliana speaker a ni ang a, tiang chuan rawngbawlna neih kan tum leh mek a ni. Tichuan zan lam inkhawm te in nei thei em? In awmna hmunah? Aw. Nei thei e. Kohhran pangngai tak a ni tawh a, kan awmna tak khu chu maw kum sangkhat zakua 77 a din a ni a. Golden Jubilee hi hman kan tum a, tah chuan tunah hian biakin kan sa mek a. Chu Presbytery inkhawmpui thlen pah, Golden Jubilee hmang pah, biakin hawng pahin chutiang chuan hmang turin Kohhran te kan inbuatsaih ve mek a ni. Ni chu nichinah khan in sawi a, in naupang te ah pawh ring lo mi thahnem tak an han awm a ni a. I Pathian thu in han zirtir te, tin Pathian fakna hla in han zirtir, in han sakpui te ah pawh an nu leh pa te atangin dodalna te awm thin em? Nge an anmahni ah te hmasawnna te awm em tih te pawh ka hriat a chak ang. A awm lem lo va maw? Mahse i vai lam Hindu ah an Hindu na atang hian an inzawm vek mai ta a. Tun season kal ta tawpa Gutguti kan kal kan tihna hmunah khanin i kan kal zawh hnuah a nih chu RSS lampang khan aw chu an lo nei a, engatinge i in lo kal tir tih ang chi te pawhin an lo zawt a, kan awm lai chuan engmah min ti buai lo va. Tin, sikul naupang nu leh pa te hian harsatna min thlen lem lo a, tawng kan va tlawh a tawngtai rem in ti em tia kan ti kan zawh a rem ti lo ti te pawh hi an awm ve zauh zauh a, rem e an ti mai a tlangpui hianin min do dal lem lo a, an naute enkawltu kan nih avang te pawh a ni ang. A ni chu tichuan chu insawi a i tawngtai han rem ti lo tawp te pawh an han awm ta a, khatianga rem ti lo tur ang chi ti mai la Sakhaw dang betu Kristian ni si lo kha khuti laiah school a tam vak loh vanga rawn luh tir tho nge an nia, in school ah kha a that vanga rawn luh tir tho nge an ni tih kha hriat a chak awm khang ho kha. Aw, kan chhe velah khuanin Bengali medium a awm a, sawtah Dulupah sawn private English medium chu a awm a, chuan keimahni bial chhungah kan sikul tho Nazareth English Medium Sikul Zaitea Pastor thut hmunah khuan a awm a, kawtah khuan mite sikul thleng a ni a, keimahni sikulah khuan class class 10 thleng a awm avangin class 9 atangin an lo lut a. Tichuan vai leh khu Bru te pawh an rawn harh chhuak thar a, nikum lawk atang khan an rawn thahnem thar a nih chu i Bru Hindu te leh kan kohhran mi i Kristian khua pakhat kan nei Lalgenai kan ti a, khung atang te pawh khuan in te an rawn luah tir a, ih an rawn kal a, an awm ve nual mai a, ih khung khu hmun dangah an awm loh vang te pawh a ni ang a, tin kan in enkawlna te pawh an it ve in tha an tih vang te pawh a ni ang. An tet te tanga kan sikul a lo lut matric pass chhuak ta Bengali naupang Hindu te pawh an awm tawh. 2 kan nei tawh. A ni chu. Khang naupang i Pathian thu in han zirtir thin te atang khan an nu leh pa te thleng puang nghawng han nei a Kristian a inpe te an awm te pawh khan ring a khang te pawh kha an chanchin a te pawh kha a sawi theih chuan min han sawi sak la tiraw. Kristian a inpe hi chu kan nei ve zeuh zeuh a maw? Keimahni tlangmi te atangin a ni a, vai ah khu chuanin Kristian a inpe tih han sawi tur chu kan nei lo va. Amaherawh chu nakinah chuan Pathian thu kan hnen atanga an an awm laia, kan hnenah an awm laia Pathian thu an hriat thin te leh hla an lo sak theih, an lo thiam em em tawh te, tin tawngtaina te pawh kan bai hat tir a an tet lai atangin khang ang te kha nakinah chuan ih hmun danga an awm hunah. An sakhuana te uluk taka an ngaihtuah a, an sakhuana ah hian an sakhuana hi a him tawk lo va, a aia tha zawk a awm a ni tih te an rilruina a dap hunah chuanin leh tawngtai a tul riau hun te pawh an la tawngin ka ring a, chung hunah chuanin Lal Isua an la rin ve ngei te pawh kan beisei tlat a ni. Anih chu. Kum engzat nge tih hian missionary hna hi inthawh ta? Kum 38 hmel chu hmu ve ta anih hi. Engtik velah nge i pension i rin i pension ang? Hei kum li ka la nei a. Anih chu. Kum upa lampang te pawhin han ni ve ta a, hei han an ti la mihring chhiar danah chuanin taksa chak loh chang te lo awm thin a, harsa han tih chang te pawh an awm thin a, khang hun i harsa intih hun te i beidawn deuh rum rum chang te pawh i nei kan ring a, naupang te a Pathian rawngbâwl a chhuak i nia, khangah khan engin nge ti chak thin che? Pathian chu a chiang sa chu nia, hei Bible chang han sawi tur ang chi te emaw khatiang chi te. Hei tunlai hian ka tunlai thil hi sawi ka chak a, nikum khan harsatna tihah khanin ka ka sawi hmaih harsatna te pawh a ni tho a ni chin a ka sawi ang khan harsatna te pawh hi harsatna pumhlum hi ni ngai lo a, Pathian hian a mite hi min khawngaih a, a ai tha zawk thil hi min pe leh zel thin a, nikum October thla khanin cancer natna in min rawn tlak buak a tichuan October ni kua khanin min zai a ni Greenwood ah khuan chutah chuanin cancer ina min han deng ve ta chu Pathian zarah erawh chuan ka thla muang em em thung a, hlauhna leh engemaw chuan min deng reng reng lo va, ka mang ang lo bawk a, amaherawh chu cancer ni takah chuan nakin zelah hian enge keimah hian lo thleng zel thei awmin ka hria a. Mahse hei mahni lawk khan ka rawn in check up leh a, check up hun te a lo thleng a, ka rawn in check up leh chuan i tha em min ti a doctor in hei ultrasound tin min en a, engkim ah i tha min ti a ka lawm em em a ni. Chutah chuanin natna te pawh natna te tuar thei kan ni a, missionary ni mah ila nat khawvel a awm kan la ni a, tisa pu a awm kan la nih avangin natna te hi la tuar thei kan ni, ek nat nat pawh hi kan chungah a lo thleng sel a, min ti chaktu Krista vangin engkim ka ti thei, min ti chaktu ah chuan engkim ka ti thei tih hi ka tawnlai ka testimony a ni a, cancer ni tawh mah ila Pathian chuan min la ti chak zel thei a, engngai min awh tir leh thei a ni tih hi keimah hian rinna chak lo te chung hianin he thu hian min fuih thin a. Tun thleng hian vawiinah pawhin ka chang duh ber thar a ni a, min fuih thin. Tin, Pathianin kan mahni chauh awm thin kan nia kan nun lat lai te chuanin ramhnuaiah a mual hranah te quarters te kan nei a, chung lai te chuanin amah ṭihtute chu an velah Lalpa Vantirhkoh chuan a awm chilh a, a chhan him ṭhin tih te hian min thlamuan ṭhin a ni. Kan hnenah hian Pathian hi a awm reng ṭhin a, ih kan mangan lai te, kan harsat lai te hi min hre reng a. Min zui reng a, kan hmaah kan hma a hruai a, kan hnungah kan hnung a dawl a, tiang hian Pathian awmpui reng na changtute kan nih vang hian harsatna te pawh a lo tawk thin mai la, a tawpah a malsawmna te, a thlamuanna te hi kan dawn belh thin hian ka hria a, hlimna hi min rawn pe leh thin a ni. Naupang tein Pathian rawngbawlin in kal a, i kal tan tirh vel khanin chet nui za thlak ve deuh hlek na te i nei em? Hei han bang bo ve tak kha i ni kan ring ringawt a, khatah khan chet han han nuih za thlak han chet pelh deuh ang che han chet nuih za thlak deuh na ang kha i nei chuan min han hrilh ve reng reng te. Kawsawpchhawra kan awm pum hianin vai Mosolman tlangval hi thil rawn zuar hi lo kal thin a ni. Chu chuanin hei tel te inchhungkhur mamawh tla chawp te te hi rawn zuar a kan quarters bulah te hian an lo kal thin a, chu chuanin I ka hming a sawi em chu ka hre lo va, ani saw nupuiah ka nei dawn hi a lo tia ni. Chuanin kan thawhna hmun mite khan an thin hi a lo rim em em mai a, min lo hrilh a, ke tleirawl ta leh rilru sakhat ta chu VCA handman coat kan hawng ta a. Chuanin kan headman-a kha kan kohhrana pa bera kan neih kha nia ring thar lo lut tir Sangkhazakua 87 kum tawp lama Baptisma chang lo an mandir thlenga lo luhpui te kha an ni a. Tichuan hei kan min tan em em a, kan thlavang min hauh nasa em em mai a. Chung te chu mi ina an tawn zen zen loh nuihzat thlak tun atana nuihzat thlak si. A hun lai chuan ka tan chuan thinrim thlak lutuk leh zah thlak bawk si kha a ni a. VC kawt kan hawng rap rap mai mawle. I hre reng tawh dawn ni chu ka ra. Ni e. A chung lo pawh sawi tur a tam ang. Tin, sikul chawlh lai hianin a group ah hian kan insiam thin a. Ka naupang fal deuh bawk nen hian kan u fe rual te an ni a, tlangval senior te an ni a. Mi hi an fiam hian ka zak thei em em mai a. A chang chuanin an rual te hian ka haw tha ngam lo thin a. Biru pah hian maw. Mi an fiam tak tak ni si lo hian hei nula tlangvalna kawngah pawh ngaihzawng te la hrethiam pha lo te kan lo ni a. Chungah chuanin nuihzatthlak ka chanchin sawi anmahni hian sawi se nuihzatthlak tur hi an hre teuh zawkin ka ring a, keimah zawk hian zak chunga ka hun tawn te a nih avang khanin ka sawi thiam leh lo zawk a, min lo ngaihthlak phei chuan an nui an nui ang ka ring. Tichuanin kan zawh leh chak che chu kan hun kan tih tawp hmain enge Pathian rawngbawl hi a ropui kan han ti thin a, keini te pawh hei thalai nang pawh i ni tho ang a, Mizo te chu i Kristian ram kan han kan han inti a, i KGP ah te Kohhran ah te i KGP kher lo Kohhran hrang hrang kan awm a, Kohhran thalai ah te pawh thei tawpin kan han inhmang thin a. Mahse, Pathian tana rawngbawl tura han chhuak hi, han chhuak duh ang chi hi kan tam lo thin. I in kan hre deuh va, nangmahni te pawn in han hre mai thei a, i Pathian kohna dawng nia in hria marawh chu han chhang ngam lo ang chi te khatiang pawh hei ka sawi tum chu i hre tho ang khatiang khan Pathian rawngbawl hlut zia te tin i a harsa ang tih hi kan rinna hi a tam a ni, khatiang te harsatna kan zuk i tawn peih loh vang te pawh nia kan zuk tuar peih loh vang te pawh nia khatiang ah khan Pathian tana rawngbawl hi a hlawk thlak a ni, tisa leh thlarau ah pawh a hlawk thlak a ni tih kha thlirtu tena an lo enge Pathian rawngbawl hi a hlut zia an hriat theih nan khan i tawn atang te pawn hei fuihna thu ang a nih chu ni han sawi sak la tiraw. Ni e, kei tehlul hi i hetianga Pathianin a rawngbawl tura min lo pawm ve a, min lo duh ve a, vawiin ni thlenga min kaihhruaina ah hianin a rawng ka bawlna ah hian hlawkna hi ka Tel tam em em in ka hria a, tuna kan thawhna hmun angah te pawh keini ang phei chu lehkha zir sang lo kan ni a, marawh chu English medium ah te min dah ve a ti hian eh thiante rawngbawlpui te lehkha thiam zawk te zarah te kan inzir chho a, ti hian kan rawngbawlna tur kan hma tih tur awm te kan han ti chho ve thei zel te hi kei chuan a hlawkna hi ka thil ka tel tam lutuk a ni. Tin, fanau malsawmna te kan han dawng a, Pathianin eh kan phu loh fanau malsawmna tha tak tak te min pe a. Tin, rawngbawlpui, tin missionary nih hi a nawmna em em chu eh a huhovin kan awm a, keini phei chu a huho awmna hlirah hian kan thawk leh nghal a. Hei tuna kan awmna te khu kan thawh hona te hi a nuam em em a, a lo kal te pawh hian in thawh hona a tha a ni te min ti ve thin a, a nuam hi an ti a min fak luam ve thin a ni. A chhan chu rawngbawl tu awm khawm kan kan thian te pawh kan rawngbawl pui te an ni, khawvel mi an ni lova rawngbawl pui Pathian tana kan duh ang duh pui ih kan rilru ang pu mi te Hnehna thawk ho kan nih avang khuanin missionary kan nih avanga kan van neih bikna chungah te chuan rilru inpawh takin inhmangaih tlang takin rawng a huho kan han bawl thei te hi mite kan hlepna kan van neih bikna te pawh niin kan hria a. Tin mi tam takina an nih chak ngawih ngawih vawi tam tak dil dil si a lak ta lo mi fel tak tak Kohhrana rawngbawlna rawngbawlna a la tangkai tak tak mi tam tak vawiin thlengin an awm a ni tih hi a hriat reng mai a. Chutih laiin keini a hminga lo thawk ve hram hram te hian an tawn chak em em a kha kan han tawng bik te hi kan van nei bik niin ka hria a. Thlarau lamah sang tak ni lo mah ila keimahni thlen chin chinah chuan ih kan hausa a ni ka ti lo thei lo a ni. Ih hausakna thuruk Pathianin min pe niin ka hria a, heng te hi ih missionary kan nihna kan hlawkna te pawh a ni awm e. Tin, ei leh bar kan nghei lo a, Kohhran hote zarah lawmman te kan han nei a, heng te hi Pathianin a hman daihzai dan te min pe a, kan indaihzai a, nghi kan nei ngai lo va, kan dam loh nikhua te pawhin enkawlna tha tak kan dawng a, damdawiin a kan awm phei chuan free treatment te kan han dawng leh nghal a, a sang tam tak chawi tura khan Kohhran hote zarah tiang hian Pathian leh Kohhran hote zarah hetiang te kan van nehna kan sawi sawi lo atana uiawm tak te pawh a ni a, a thil tam tak a awm awm e. Tichuan pakhat kan zawh leh chak che chu tunlaiah thalaite ah social media ah kan khawih nasa tawh em em a, social media pawh hei mi chi hrang hrangin thil video kan siam a, Khatiangah khanin Pathian tana ih enge sawma pakhat kan han pe hi sawiselna a tam a ni. Ih nang pawn i lo hriat tawh kan ring a, ih mi then then ei tunge a sawitu zawng zawng chu kan sawi seng lo ang khatiangah khan sawma pakhat pek hi ih enge pastor te chawmna mai mai lawm te an han tia ih a thatna awm enge Pathianin a mamawh lo tih te pawh kan han awm a ni. Pathian kha va ri thei awm ve tih tawngkam te pawh an awm a khat khatah khanin sawi chak i neih kan ring a. Sawma pakhat hi kan ta nih loh zia te Bible ah chuan a inziak chiang em em a, khami chungchangah khan sawi chak i neih ka ring a, min han sawi sak la tawrh. Ni e, sawma pakhat pek a tul lo ti han ngaihthlak te hi chuan rilru hi a na vawng vawng ve a ni. Chuvangin sawma pakhat te hi chu Kohhran ho te hian kan hlamchhiah tur a ni lova, thuthlung hlui atanga Pathianin a amah ringtute tih tur atana Min phut pawh ni mai loin ama chanpual liau liau a ni a sawma pakhat hi. Sawma pakhat chu sawmah pakua keinin kan chang a, pakhat te chu Pathian tan hian phal taka pe tur kan ni a, ama ta kan kawl kan pek let leh mai tur a ni tih hi chiang tlang ila chuanin Kohhran ho tian kan pe lo thei lo vang a. Tin, Kohhran chu Kohhran ringawtin a kal thei lo a ni. Thawhlawm pe a, thawhlawm tlingkhawm hmanga rawngbawl kan ni a. Chuvang chuanin kan sawma pakhat te hi Pathianin mal a sawm thin a, miten malsawm dawnna atan te pawh kan hmang ti te pawh mi tam tak an awm a ni a. Chuvang chuan sawma pakhat hi pek hi kan inzirtir uar deuh deuh hi a tha ka ti a, kan awmna hmunah te pawh sawma pakhat pek hi kan inzirtir nasa e, Kohhran ho te pawh hian i inzirtir zel ang u. Kan fateah te pawh hian ih an an lak luh atang te pawh hian sawm pakhat hi pe tur hian kan infuih nasa a, ih an ti ve zel chu a ni a, a ti ve a nei ve chhun tawh te pawhin an ngai pawimawh em em a, hei hi chhungkaw tinah pawh hian ih kan inzirtirna leh kan inrochun zel atan thil tha tak niin ka hria, a pawimawh ka ti. Ni a, sawma pakhat kan pek atang ten rawngbawltu ten rawng an lo bawl thei phah a, ringlo mi tam tak te Pathian tan an inpe tih te pawh kha kan hriat a pawimawh hle in ka inhria tin ih enge rawngbawlna ah ih sum leh pai tel lo chuan tun ang laiah dik taka sawi chuan rawng a bawl thei tawh lo a, ih kan chan hram hram a ngai zawk a ni tih te pawh kha chiang em em a ni. Tichuanin kan hun te kan lo duh tawk dawn ang a, ka zawh kim loh che han sawi chak ang chi te pawh i neih kan ring a. Rawngbawlna chungchang a ni emaw, nangma mimal chungchang a ni emaw, ka kha min han sawi sak la tichuan kan hun kan duh tawk dawn nia aw. Hei ni en chen ka sawi tak ang khan pakhatna chuan natna avangin ka hun ka rawngbawlna te engemaw chen kan chhunzawm thei lo a, ka rawngbawlpui te missionary rual te leh kohhran ho mi tam takin min tawngtaipui na zarah vawiinah tun hun thil tilai hmunah hian ka lo thu thei te pawh ka ti lo thei lo va. Heng avang hian Kohhran hote ah lawmthu ka sawi a, min lo tawngtai pui zel tur in leh kan rawngbawlna zelah pawh min lo tawngtai pui zel turin Kohhran hote kan ngen duh a. Tin, Kohhran hote hianin ramthar rawngbawlna hi Lal Isua Krista ngei pawhin chutichuan kal ula, hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, Thu ka pek zawng zawng apiang chu pawm turin zirtir rawh u, tiin Lal Isua Krista in Kohhran hote min chah hi. Kohhran hote hian i ngai pawimawh thar zel ila tih hi ka sawi chak a. Chanchin tha hrilh hi Kohhran hoten kan ngaih pawimawhna chin chinah hian Kohhran pawh hi kan rawngbawlna hi a nung thin niin ka hria a. Tin, chanchin tha hrilh rawngbawlna hi Kohhran hote Ina Mizoram Kohhran pawh ina Kohhran a lo din theihna pawh chanchin tha a ni a, chanchin tha mi tlem tein an ring a, ringtu kan lo pung zel a ti hian ih ram pumin Mizo tawh phawt chu ih Kristian za a za te kan han inti ngam ta a ni a, tiang hianin khawvel hmun hrang hrangah chanchin tha hriltu missionary te pawh ih. kan tir a, ih mission dang te nen pawh thawhhona te kan han neih phah a, tin tisa lamah pawh kan hmasawnna chu chanchin tha hi a bulpui a ni lo thei lo va, chuvangin chanchin tha chhawrtu te kan ni a, ih chuvangin Kohhran hote pawh hian chanchin tha hrilhna kawng hrang hrangah hian i uar thar zel ila, thlarau lama harhna leh malsawmna kan dawnna hnar pawh hi chanchin tha a ni tih hi hre reng ila, tin thalaiteah pawh tunlaiah mithiam tak tak te tam tak tangkai rawngbawlna kawnga tangkai tur mi tam tak an lo chhuak zel a, hengah hian chanchin tha hril turin missionary ni tur hian thalaite hi I kohna dawng tawh phawt hi chu i inpe zel ula tih hi i ka ka rawn duh che u a, i chanchin tha hrilh kan ngaih pawimawh chhung chuan kan kohhran hi a tlu chhe lo vang a, kan ram hi a tlu chhe lo vang a, marawh chu chanchin tha mimal nunah emaw kohhranah emaw i a tlak hniam chuan kan ram hma bak tur chu hei kan chanchin ngaithla ila i a chhe lam zawngah thanna tam tak kan nei a. Hengte a lo bo theihna tur chuan chanchin tha hrilh duhna thinlung i keimahnia a lo vul zel a, a lo pun zel chuan hengte hi zawi zawiin a tha lama thlak danglam a ni ang tih hi ka beisei tlat a ni. Umm, a lawmawm hle mai. Vawiinah hun tha tak min han pe a, kan lawm a. In rawngbâwl leh zelna turah pawh duhsakna kan han hlan cheu a ni e. Awle, kei pawh ka lawm e. Khati zawng kha Pi Lalzar Zauliani nena hun kan rawn hman theih te chu a ni e.